min ron hrilh ve thin a grab oin zawrh zu a tel lo nuai sawmhnih pahnih chuang zet man an lak sak ta vek si a ril ro hah lutuk stress sang lutuk awang te khan depression an tiang te hi ka nei ve in ka hria ti in min hrilh ve melh thin a rilrulam doctor te pawh a rawm phah hiala kan thiam ang tawkin kan lo hnem ve thin ka soitum lai tak chu hei hi ani ta ani tichuan kan thiannu chu tun thlatir khan kan thian te bungraw a zin tur chu rilru tih thaven pah te pawh ani anga bungraw tlem zawng te pawh ka zuk la ve ange ti in a zui ve ta a mahse an ron hawlam Guwahati a stroke ta tlat mai a hospital a kalpui ngal ani a ICU a dah ngalin ventilator man angai zui bawk a doctor te chuan beisei tur a tlem hle an ti hial bawk a thluak a function lo te an la ti le ta zela chung le khat te thla a phangin keini a thian te rilru hi an a tak zet ani ngai tu a ti thui hle pathian hnena a damna tur a dil pui chu kan tih theih tawk ani ta mai a a thei a piang chuan kan lo tawng trai pui ve te u a hming chu nu hriati ani e chanchin kal zel pi hriati hi amah hri chiang tu te chuan BP sang emaw zun thlum emaw hetianga stroke tur hian ani sa an hrengai lova a grab oin khati zat leiba nei ve ur chunga hun rei tak mei thaia chung ko chawm nana a hman chu thawk le khata sarkar nun rawng tak chuan chem lova alu an la tamai hian rilru ha nana satak hypertension in a tlak buak tak awanga an ngai vek ani Guwahati a chuan ni khawhrelovin a tluta a damdawi ina ICU a ventilator hman ngain a awm ta hiala a thluak a thisen put chu Guwahati mewa pawh an zei ngam lova Mizoram a hun tawp hmang turin tih beisei na chauh nen voin chahnu dar thum le chan ve khan an ron haw pui ta a aizawl pawh thleng zo lovin bualpui an ron thlenin a chathlata ani pi hriati hian eizawng na dang a nei lova a pasal nen an in then hnu hian a fapa naupang ber ala tul pui a in daih lo takin eizawng na grab oin zawrh chu hun rei tawh tak atangin a hna ber ani a khatiar hrilh lawk pawh awm lova grab oin siam chu anih theih nana kawngtin reng a hmal atu sarkar berin sumpuk chawp nen a eizawng nana hmang mek pi hriati zawrh lai a nuai tel man an man sak lai khan amah ber pawh dawr a awm lo lai ani a phone chawp angai hial ani pi hriati pilal hriat pui hi Mizoram a grab thar tam khua hnalan khawchuak niin Mizo thar grab oin chungai ngam takin eizawng nana zuar ve lo thina fa pali nein a upa pathum te hian nupui pasal an nei tawh a a naupang ber mipa ala awm pui mek a kumsawm nga pahnih mi niin dawrpui veng thar an khawsa mek ani sarkar hian hria se tawngtrai mi inti te thu hla ringot lawanga mi eizawng na zalen tak hun rei tak an kalpui tawh man tumakal kan ni lo tichunga man saktu te zu an zuar tel tih a dawt mahlum hmanga mi rilru hahna belh chhah tu te sarkar in hma a ding zel dawn tichung zel an nuai tel an chan hnu a thubuai siam saktu sarkar hian hei hi hria se nuam sa taka hmai phih nana in man saka rilru hah mu thei lova in siama politics bola in paskual chung hian rilru hah in mi an stroke phah a an thi a sin puthiam sanga namruna heng ho hma sarkar ding tlat tia soitu thubuai an siam sak hnu a chhuah chalna a tawh pawh a hmana satakin kan la sarkar pawn angai pawimawh sarkar hmalak na rah duh awm tak in la hrimeiang la ti tang tu pawh khan lo hria se in hmalakna awang hian rilru hah in mi an thi tlipna grab ching tu te grab oin thar tu te tana martar hmasa berah puan chi ani a
sarkar in thlah dah leh din na mumal lo tak awanga nun na hlutak chan hmasatu pawh a tih theih ang amah nge hrom tam tak a awm mek tawlhna na mai lo tak turtu te tan pihriat te thihna hian rah duh awm chhuah sela sarkarin he thihna ah hian mawh langam sela zang na domna a chhung te hnenah pe ngei te se lu chhung lu sun chhung te kan tawrhpui tak zet e.